Mizo ton riat lor khom Jaden apa zorem sanga collection Pisang than ku ngi thla he thil karon soi tur hi kumsang khat zakua somnga pahnih vela thil thleng khani in ka thian pa zomuana pu ton riat te an ni kumsang khat zakua somnga pahnih khan trek den mual kan ti mai thina kan khuwa chuan ram the in keni po in amwal mong lama thlo ma kan neya anei hlapol zinga kan telve a khuwa atanga a hnai vak lo wang khan hun tam jok chu kan lo thlo malama mangin aria po kan riak tam hle khang hun lai kha chuan ram huai lo wat traw mai cherchi ti vel kha mu tur le riat tur hi a ol lova lau ena po kan en ngai lem lo tun nu hian thang thar te hian makti mel tak le lau om zonga an ngai tlat te hi a mak let ling jok hi alin ka ria tum khat chu kan waw korte a tui choi pa ka in sil lai chuan ka thian pa hi aron lang hlola ke chuan ka riak don lo khai ti emokatia kha I thui zuk le ni mo ka lo ti a ni emole kanu khi alo tar ata niange min phun khum reng maya chumin ning chuan karon tlan chiat san ani bere ti in anui ve varvara ama vek chuan kalo kal chan tak chu ni zan lama uchal hlira te hovin thenom khuwa te ne na kan in rina a khuan sajuk an hliama ni oma eng thile mo awangin an chui zui theidon lova chung kolam boina awangan ti in ka ria chun cho kan fak lai khan I thian du ber somla juk be mai ta che u a bob king khat chi kan lo hawange atia in pa faram ri khian silain keng lu ti ka lo hrebok nen kan juk chui ve mai don em ni ang a han ti a ni zan lama zan ria ki laya ka pa in sajukemo sakhisa piai thlak lok lokawa chak omve ati te chu karil ruwa aron thar uai ani chumole nang berin ipei phota hnu kan juk chui ve niang chu hei tu na ni atla trep to a muang chang lovin ti khan thlam lama let leila mamo tur ho hanlam le tala keipo kaluwa in buat sayange ti in ma ni thlam lam ve chu kan pan zuita thilom zia kapa chu hril zung in karlova ka thian pa po chu lo langin toy khomuang to lovin kan lo mong lama chuan kan liam thlazui ta ngalani ka thian pa chuan kan thlenge ti pa hian lungpher chunga chuan perkai zevin noilam chu a han bi wanga ama vek chuan helai nge hi ani hi an bul tranna heta hian sajuk ding lai ka pin khulai lui kor lama khuan tan thazelin somira le lam kham chordo nuya son an trin san ani ome min hril dan kha adikani chuan solai bor vela son a bok turani thui wak pe chi ni inan soilo a hantia chuta ama vek chuan le nang ma sa to ro le ti in ma chu ka hruaita an hliam na thokhatani karing athi far khang to po kan mujing khop mai khuwa athim tak ma in athui theiang ber sajuk nu chu chui angai ti hria in kan man mo dun hle mai sajuk nu po lo lovin kan chui tluang viau karin ai takin chu sajuk chu akal kual na sa thin hle mai ram safingang an ni boka juk chalngat phe hi chu a be tham ve tak meu hi an ni khuwa athim fel tia chuan nichina kan mu ra le lama kham chordo noya chuan in chui thlengin thom dim tak hian mitle beng kan chikara thok te kan hanla a ka thian pa chuan mei cherte chu han chika in chulai vel chu kan han bi kual thuaka kan pia deuh pik noya chuan in chui lutin mual mong lama chuan kan in chui thale ta zela awa han mak ve athia chuan satte reng nen awa han wak thui pe em vele ka han ti chuan ka thian pa po chuan ni amak khop mai ma se kan ti to laklo ikal zel photang a han ti vele a reivak lo hnuwa chuan mun fai le thel nuam taka chuang chuak hlolin dumde la chu an tam em mai le ngal kan chaw ve to bok nen mun rem deuh laya chuan thom dim tak hian kan thu chol ta a chuti lai tak chuan la deuh taka tanga thom lo chuak chu hria in amak khop mai nutling na tur hi a ang berin ka hria ka thian pa po chuan a hreve ni ngei turani min ron mel phok na sa hle mai ka nui te po azalek lek ka thian pa nen hian khoi ki pa in zui chot thin kan ni awangin ka hre chiang hle a sakei le ram huwa hi ka ma ading se sakei lam ka panang tingat thin kha ani tlat chu thom chuan kan lamaron pananingat mai ka thian pa chuan a hanti a
ani la taka chu thom chu kan kholoma tanga kan omna lam ruam ron pan hia ang khop mai aron hnai sot em le ngala karil ru te in ram sa thom zonga ni lo top mai lo hnai zel ro se atak ka mu phot chuan ka kap khopang ka ti a ka thian pa chuan thla aya ningat mai heng thom hriat hi ka du vak lowasin mole ati chhun zom zat kan chak loka chuan aron tre thlana samaya nutling rol dik tak chuti tak rap thak le na tur hriat chu awa han nuam lo tak em fan kal rai le lungrun zeta oi kanu ana mai ti pa chuan kan omna lai zon po ron pel thafua in atakero mu tura omlo kan thanglam ramngo cha le dur khup lampan chuan arum thazela karlova chu au thom nel omlo tak chu hriat tura om talo chunglam han enin ke chuan khaile zanarei maidone ti in kan sannu chu bi pa hian kal ka siam le ta a ka thian pa chu a phur mel to lo tlata hriat na ka nei nichina thom kan hriat awang khan ni mo thui kan chui lo kan mazon mau mun thelfai deuh la ya chuan chu sajuk chu lo bokin a hliam chuan a lo ti chaw ve ngangani ang min hmu po chuan chet son zai re nga rel lo le lam zo tak chuan ka khongai ru khop mai mi hring hlawa kha le chen liam pui tuar chunga tlan cheve trang khongai na tel mi lo wa han ka kha ka hre ru hle a ma se kut thak lo po ni ila a hliam wang po hian rei adam to don chuang lo ti in ka in thiam chopa chulai ram ngo cha tak khok rum khop chuan ka chengrang chu a au ta von mai ka thian pa po a phur le ta sar hle a kan pahni maya han zon zo rual ani ta lo ti hian phoklok ila kan zo tok pu in abak hi chu chhol chin tamai ila ramriak ho ko khomin adu du in an chan mai ani yang chu alu le abob veila me ro hi chu kuthak ma satu a hliam tu te kuta omse ka hanti a ka thian pa po chuan alu bu ve ngau ti chuan kan zo tok ve sa chu pu in abak chu chhol chinin kan kir le ta a kan khotlo ma po rala tangin alang theita kan thla ma chuan mi lo ngak tu an omani ngat mai ala eng ve ti kan mu thei ma se darkar ni khatal chu kan lakal angai don ani kan saliam kharin ain a local hla pe phiana ti chuan ka thian pa chu ma hruai tirin muang changin kan inzui chhota beka mi hring ni phung ni mi alo ti sapi alamram hring fa te hria thiam rual lo kan tok don ta thok le khata rang em mai hian ka thian pa churon le tin kan hnunga chuan a thu tatlat mai le ke chuan ka thian pa lam chu hoilet ngalin thian pa enga tinge hlau nei iwa angve sapui I mu em ni ka hanti a ka thian pa chuan ron hoi chuak mi alo hian pikungi ti in chaklam kan kalna tur lam chu akoka ke chuan enga pikungi a ti in ka khanzor tet le hu a ka hre thiam lo khop mai ka thian pa chuan o pi rang than kungin kan hma taka nai set sota hian min lo in siam chiat khum chiama lo mole ka in ring man lo nen ka heti ta ani hi min hre thiam te khai ti in aron tho chuaka ke chuan khai thian pa lau to reng su kan chaw dun ma thil enge mo I mu sual mai ani ang ti in ka thiam ang chuan ka han hem ve a ke in ma hruain ka thian pa chuan nung adol ve ta thung min ron nor le thut dana athla amuang lo ti ka hrengal mai engma soilem lovin thoven mel tak hian ka kalzai ruta ka ngoi kur reng chuan ka thian pa hi a kholo zo don tlat ka thian pa chuan me cher chu chikai le vatin thian pa ana em tin min kai thova ke chuan na love khalaya thingzung kha kapala lo mole ti in kanui sanga ani chuan awa zia lo ve o I chau chuan soi hre lo la a tul chuan zan khuwa po in kan kalma yang chu le a han ti ve a ke chuan chaw lo ve ka fim khur lo wang mai ani kha muang changin kal zel jok phot te ang ti in kan kal le ta pikungi ka hmu dan le mun le munamin lo in siam chiat khuma wanga man tuma ka bo awanga tlu ka ni ti ero ka thian pa bula hian ka ze pani kan ma zona chuan pikungi em phur chunga aliam tur chi a hi ka hmu chho ta fo maya
lau ve te chiam lo ma ila ka thian pa chuan a hrelo bok nen soi kher ka tum lo wani a chang le pa ngai tak hian ka hmu a chang le thi nuang le mitmeng pual war vek le a rap thlak thei ang ber turin alo in lan boka kaning ru ta hle mai karil ru in ingam chuan ron in lan le ro ti in ka chempui chu phor mai thei turin ka da rem sau sawa chuti lai tak chuan ka thian pa chu nuk tu an om ti hriat tak hian thlang lama chuan atol thapuat puat mai le zui vatin ka thian pa bul ka zuk thlen chuan pikung ipoi ka soyem ni heti takamin ti le alo ti bor bor kei chuan thian pa I tha em ti pa chuan ka kai tho ngala ka in sum du ta bik lo ka chempui chu phorin kan bul vela thing tuai le hnim te chu ka fik mok moka ingamani chuan ron in lan le ro le mi in ring lo lai le mi om tha le iti boi fo le ti in ka in ro sana samai ka thina rim tak tak bok nen chutia minute nga vel ka in ro sak nu chuan du tokin ka thian pa bula chuan ka thu ve ta hle a rei tok fang kan thut nu po chuan thom dang lam kan hriat tak mai lova chuan khai thian pa aron in lan ngam to lo to pani ang tiro kalzai irel to ong miang ti in kan zik marvel lai tak chuan kan lampana me cher pali vel ron in zui tha hi kan hmua an ron kuk tharu ruwa kan lam chu an ron panzel ti kan hriat chuan kan lo chhon ve vat kalorin ril ruk le be sei ruk zual ko nge an lo ni kami hriat chian ka u kuk ri awanga chhon let mai kani kan pi le pu te huna khan ram hnuaya kuk na zong hi an lo chhon du ngai lova ram mi an ni thei an lo ti thin wanga ni hemi chungchang po hi soitur om nual ome kan bulan lo thlen chuan pi rang than kungi bo tlang khama a chet sual thu le a ruang an lak chuana an rei lo thu te a zon tur tlangwal an in zon khom mek thu te min ril ngal zung zunga alo heti wang hi animo nichin maya kan thil ton te kha karil ru in kalo ti mol mol ka thian pa chu vamit mei zevin soi chu khera tul lova ka hriat wangani ka u chuan kha kan ron thlen ma da yatang to khan I aw lo thom kan ron hria a sapui nen inin ma chhona ni ringin kan ron tlan ta wang ani hi mo ti in zo na mit meng deuh chuan min mel ran maya ka chan ma chuan ka thian pa chuan sajuk kan ka thu le asat le mazong kan phur ho thu te chumi chu sapuin aron be sei fo ti in lo chang let ve wata ka lo tho huai mai ma se ka u chuan kamita takmin en kar dana a oi chi lo ti ka hrengal engma phei chu a soi ta lo ti chuan kan sajuk ka buai pui dan tur te rel zung zungin khomi pui te mit mu amoya kholam chu kan pan le ta phota kho thlen huna tlangwal enge mozat sajuk chan turin kan let le donani he thil kan ton dan hi khangai tu fo mai ram huai pikungi le maron change pikungi tha aron zual ko ti hi voin thlenga ka in zo na alani fo mai sipai bum nan meichi angin ka in thuam tuna karon tarlan tur hi sangne kima si phir thil ton le hriat ni in heti hiana soya kumsang khat zakua somruk pariat khan si phir lam chu kan tram hle to a cho tha ei lo kan om nok to hemi kum hian hor to kia chuan mizo cho dik tak ein thlo ma nein an na kho sanuam khop maya si phira tangin mi enge mozat kan kal thina sumdong lamzonga kan kal chuan pan hna te kan phur thin tum khat chu bong la rai chu dur tlanga cheng zanga in an leingam an ti a bong la rai cheng zan hi somsari in kaleya kalom hle ani hor tokia chuan pusanga ralte ve bok te nu pa chuan an fapa upa ber ang main min lo ena keipo in kanu le pa an fa te chu ka u nau te enin ka en ve ani kan in pui bera kan nei anita heti lai hian hor toki kal hi mi patan a hre om deuh thina sipai om asam rifle te chuan zan rei to taka in tin mai an chek thina mi pa chu min kai thowa permit min dila rin hlel om an ti chu an man mai thina ni tum khat chu meichia enge mozat tenen kan kala kan thlen na chu an ina nuam boka meiche ho chuan ka thlen ina chuan ria khom an rel ta a keima chau mi pa ka ni si meiche ho hna chuan in bula kamu ve don sipai chek kaning meichia emomin ti chuan sipain min kai tholo mayang katita a
meichia chu sipain an ti buai ve ngai lo meiche mutlar sira chuan ka duanga ka lu ka tuam nu chuan ka mu ve ta kan bula meiche ho chu an mu hil thuaya ke chu sipai local hun zan rei hun chu ngakin ka mu hil ve theilo kamai mi ching tlata mu hil angala ne ro ka tum tlat thung zan reya chuan sipai thom ka hria kongka chu an ron chhuri dota ka thlen na pa ka pasanga chuan kongka chu awa hongta sipai te chuan engma an zot lo mi khwal ho chu chuata kan lo mutlar dal maya sipai te chuan kan maya torchlight eng thazet zet chuan min han en ta sia mai chu ka mut thil der tlata wangin ka hrevek mai thin chu aphulo ai chuan aphu deuh chu ani ma se meichia vek ni amin hriata wangin tuma min kai tho talova ngai thatak chuan an chuak ta dia ka tho huai reilo te a kamu hil ve ta ani om tual mei aina a ram huai kumsang khat zakua somkua paru Christmas laia thil thleng khani in atong tu tlangwal zo muan sanga chuan heti hian a soi kum tama lo ve ta khati hun laia no pangle tlei rol thar hovin hun pui kan man thin dan kha awa han ngai om thin tak em keini khuwa veng bik phei kha chu khovel changkan na in minlan wai hek lo le kan nun man dan sang kha ala niam hle nge ma se tu dang reng kan ngai bik lo kan phak ang tok kan thil mu theile kan nei toka khan kan lung hi a oi hlia mai thin kumsang khat zakua somkua paruk December thla kan chuang kaya kan ma loka hun pui kan nga hlel em Christmas lo thleng tur chu phak ang tokin kan thian ho point kan urlok na sa hle mai Christmas le kum hlui kum thara kan nun man dan tur sang po ziak lo puana kan thin chia kara sikul tlanga om tual mei kan chem na tur puchal thanga tele pitang thangi te thingfak engi moza kan ruto bok kan thil kan na tur te le chawero kan la nei lova kan ngai tu mek mani nu le pa te theu kan dil photanga chuta kan duang le mamo ang kan la dai lowani cheu chuan kan khu atlangwal kan ngei deuh veng chhakami te ar kan ruang December ni somni pathum alo in her chuak meu chuan nau panga tanga tar thlengin ma silo thleng tura wangin kan phu suau hi ani ber hemini po hian kan thian ho po in ma si thing kan pu ve a rual u te kara kan hlim dar hle mai then khat lain kan bial nu te ni mi alo an du kha min fiam nan min handem vela nernang nangin kan lai ve na sa thin hle kan thian ho chuan zan in lama kan hun man na tur sikul tlanga kan chem tur thingpo kan fom pa boka hlim le ha tak thung si in kan khokon ma si thing da khom na chuan kan thing tu apu chu kan han ke uve cleara in wa han tlangwal hlom ve o ti bak kan hlo ngai lem lo taka thingpui sen hang le kurtaero ma si thing phur rim kha chu min lo hlui ve take keini thian ho po in urlok zana changban kan ne na me tur kurtai po arukin kan pai pon na sa hle chumi zan ber kher chuan thli ana in avot zual hle maya ko fran in khom bana ko fran hola zai khom tlan bowa sikul tlanga om tual mei kan chem don ti hrekarin kan in thuam lum hle nge ka chung te hriat lovin bur te a khonwar tuipo ka korluma chuan ka zagze ru trata in khom kan ban chuan kan in nga khom na tur lampan sapin kan thian ho po kan kimta a thenin artuile te le thil dang po an lo hum ve fara rol thar in la parul thiau ti taka sikul tang lam kan pan te chu kan hoi cham hlom khop mai a thenin chumi khami te thian ho ne na in ti boy an chak thu tela an soi chuak olova zandar ku avel alorik chuan kan thuruk thul khung kan khothan mual monga ma si hunami tura kan ti kan zubil ngei mai chu akha tok hian kan lem le zau zel kan rui po ani lo kan in ti rui ni berin ka hria nuam hi kan wa han ti hlom tak athaza zual le in la pa polin khowot nuaya korphelin tual cherdik tak kungfu an han sona sa hle a zanpo arei tialin kan thompo are ve ta hle kan thil in khan minti cool ani ber mei chu thut bial lain buluk pa hian kan ti hama tun lai tong takin zandar som pahnia kan chars le sak don ani khi atam si a kan mei chem la a khu bok nen mi pahlang tha kan in su clear hi ani ber
nga ti ngei tra tia in zo chi kha ani lova kan mei chem kha a khu e mani zandar som pahnih rik ma devin thlai tui nei lem sak kan han tum lai tak chuan thil mak zet kan hmuta thlan mual lama tanga kan lam ron pan mek tu palian tak mit meng sen vam hamle atak salang lai mula khat vek chu ani a om na hun bial jim te a chuan chum nei wak hian a zui zel bok lau tur nge lau tur ti po kan hrelo kan ham hai vek ni mai hian ka hria kan bula lo thlen chuan o thum tak hian horang ro eng wangin nge thlan mual monga thinglu bul in suwa samchi ma zubil na nain man kan chen na ani kha le chen kha in khomi tu po in kutan ron thlak ngai lo thate te in i om tlang ang u in pi le pu in nu le pa ten an hril lo cheuem ni tuna hian helai hmun atang hian kiang rangvat ro ti a thum cher chuaya aron tong zet zong ama la chu palian viawe ti lo chuan a hmel la a hmu chian thei meu lo amit mengero a sen eng vu ti ka hre theya ring tak le rap thlak taka min han in siam chiat khum meu zong kan dar chiang hlom hle thei paling ko tak meu hian ma ni in lam theu panin kan tlan che ho ta ve kani kha ka thian te pahni kho mor lama om te chuan an hlau lu tu ka wangin min ron zui ho nge thian padeng ru makha tuna ka ron thailand le tur hi thil thleng tak be chan ni in kapu ina thil ton min hril te zinga mi ani thian pa kha iwa man mo mel ve tiamin lom tu lam ka hoi chuan ka thian pa deng ru malo ni rengin kabula lo thlen chuan ni e hei bu kan herti re kan tia tun lai na atul nen zinga tlangwala pumpa in bu kan hertir vut ani hi nui chung hian ka hanti luam thian padeng ru ma chanchin chu hetiang hi ani asak mela dar zam lo ma se apian ji rengin lanu alem chuang nemo hanti turchi ani rewa kong chengam tak chuk chokal ne so tak ani reu ke a hian kum nga la in a upa nge a ka thian nei chun le ka kom ve ber deng ru ma hi a hun le huna zira pa phok ve tak le thil ni na bak ka midang bulami lo soi sa hrep thiam tong kam bung ronga zet ani ang loya pangai om tak a hun le tha thian te ta na ui ngai lo mi ani deng ru ma hi a mel enin tlom view ma se a tlom ngai na te thian te ta na anei chun a ui ngai lo zia te le a zai dam na te hi chu kan va han tluk lo tak em voin kha chomul mai kha kan kham lo le ange lian thalel lol to khan ron fun to ang che ti in tuk thuan bar turin kan in trin san tari a hemini hian pukap ku nga te huan samin kan in hlo le don ani kumsang khat zakua somsari panga november thalai hol ni in thlasik po athotran ta thlasika par thin thingkung le pangpar te po in moi taka par chua tumin anvul le tran ta a ngai tur nei e si lo wala hi kalung awa hanleng tak em thian padeng ruma po ko chu lampan chuan aron fe ho kal le ngau ta kabula lo thlen chuan kha thian pa tumdang anglo takin iwa man ma ve ka hanti hlawa atuana muan chu thu ran nga reng angai bik zi awanga chu tia lo ti kher chu kani ani la chuan ni e tukin chu nu sap thangi te mi khwal nu la karon bi phei mai ka tia thian pa anu nal phian ania aizo lam ni o mani san in chu mi khwal nu la rim tur kan nei do ne ti pa hian anui khi ang vura ti chuan eng ma soin pukap ku nga te huan lampanin kan kal dun ta ka thian pa deng ru ma hi zong na thoa na chuan ka wa han tluk lo tak em ate hoi mai mo kan ti lai po hian a ma hi chu halo ko duak zelani hi mo chun cho te kan han fak zo chuan thinglim noya zial kan han su chol le wanga thian padeng ru ma chuan ra le lam thlir vung pa hian mindem lul su wal rianga amileng ten raya ra ti in an than apom lai leng tur ngur nun walan a thai lenga ati thi le darin kan ru na moilo ami leng ten rai ra deng ru ma han lo ti e a han ti vonga min ne chiang hle mai ra le lam khuwa le tang lo lang po chi ai te vandum po le thiang kak le chungleng sawa an han indi real te chuan tangwala pumpa nuk ati ul tatlat mai thian padeng ru ma chuan thu tak ti hriat tak hian thian pa lo ngai koi lo la nang hi chunu le pa kara leng kho sak thu hla a po ngai tu om la ini heklo
ka soi tum ber zok chu min hre chiang ber tu ero ini ti ka hailo kan khosa ka har sat chu thu ran ka naw parte ila so ti mai so ania then khat la in rual ban lo ani ti hrengreng chung hian min mu sit pha ti po ka hre ve kur chu takara kanu la hi akumbi atam ve to bok nen thlo ma po ka kuta atlata der chu ania achang hi chuan rual pol ve te hin nuam ka ti lo lek lek thin kapa khaladam ve se o hetiang te hrep hi kan ni bik lowang mole kan in la soti mai so ania thom that ama mo tak zet nang ni chung hi om lo phei ula chuan kan mol pho chheder to ang hetiang reng te chuan nupui nei te chu a hladon khop mai a hanti meu chuan le lam hoin ka mitui ka khap per saka ka thian min ngai dam ro i thian pa hian kalova han hre chiang lo che em i lova han pui tling bik em ka thian ka om chung chuan in ngei bik lowang karil ru in ka timol mola kan nu ka ul dewa wang chuan tong mai ka har sat tatlat ka thian pa vek chuan zang khai le hlim mel pu chung hian tiro le voina i zo vek te ang kan tlai lu tukange ti pa hian tho thurin kan mabak lam chu apan ta a ka han en zui vonga ril runa tak chung le chung kuwa ngai tu reng in a huna mang thin ti a thian te hriat le mit mu a alan tir ngai lo ti ka hriat na hian ka thian padeng ru ma hi min wa han ngai san tir thar tak em zan ria kil hun ma deuh chuan khuwa kan lut ve ta hra me thian pa zan in chu ka lo som pheyang che mi khual nu la chu kan thli thlai ve chinang chu le a han ti a te reng mai itan kan kher thluang chu le ka lo ti ve a mel him takin zan ria kil tur chuan kan in thla ta thlabial zan nilo ma se chu zan thla eng chu awa han tok tiu teu tak em wala lung len tok chi tur hian a eng po riai rewa muan tin thang deng ru ma nga pa in leika puya chuan ka ting tang chul to lam chu ko in ma riak ten arang ka vai parte ka hanti wanga thiam lem lo ma ila kan kom thlang pa woi thla to lam puchal thanga po an lu ka pui tlang ban vuanin min ron zom rang hle to ani pui khu alung hi aleng ve thei phian pakom nuam tak le ti thiam tak tuk zana kan inaron chuang kai reng patha takani pathang zan in chu thian padeng ru manen nula rim lok kan tuma kan lo ho har ka ring lo hei lunglen hun po alani hleine mo ala ma em hi kan ti chuan ani tak mo nang ni thian dun te lul nula rim tur chu awa han lom om em ve mole ti in min han fiam ve luama thian padeng ru ma po veng mora om ti taka zandang ang bokin kan in thleng dai tur mei chernen aron lang le ta hlole in chunga lu pa chuan kanu bula kanu zual khoi mo in sa hria kalo in thi lok te ang voin kan huan sama me deuh nge ni ati thom ka hriat chuan ka tlan lut rang hle a chan chu thian padeng ru ma hian voi khat ma sa hria ka in thi hi ka hretlat lo mi khwal nu la kan rim don wang mai maya kanu pereng reng su he mi hring hi aler don ma ti in kan in fiam nuina sa hle sa hriak te po chu ka in thi pui ta lop lopa kanaw kim te chuan udeng room ron koile te o inaw parte i Christmas korlum tur ka phiare ka tia voin khan ka zo chia a in me ngutang a hanti a anaw korlum ture ro aron lam thei don ta si lo thian padeng ru ma chu a hnuka ulti ka hriata wangin fiam thu hian kan tlai lu tuka nge kimte kan kalti pa in kanam chuak dota boru ka fu lo ka hlaw wangin ka tong chol lo ani bere ka thian pa po in ka dan chuman thiamin a mel po mu anuam le ta pisap ku ngi te ina chuan in khom pui pate hi an lo nei ani ringot kan khotlang wal ho chu kan kim hial ta ve ang ani la taka heti hun lai hi chuan mi khwal hi an chia emo tha emo kan han lom thin khopa chi thum chuata om fang mirin hriat lo kara an lo bom nuai ang hi kan ang ber kan thian dun po chu in thlarung ang reng tak hian in chunga chuan lut ve in mun online a chuan akil thim lai chu in thut mun kan rem ve ta a din hluaya tran na hun han siam mai te kha ka chak rum kan nula rim ber la kha kan mu chiang thei bok si lo a ho ru ang reng hle kalorin ruk ang nge in nau pan laia ta mi chapo le kamil hlei thei mi lo apa zirtir tu ani awanga in luling le midang mu si ching em tlan zo wate thian ho chuan mi khwal nula chu an lo kil bial la ya
anin ti thu melin an tong po aring lung hle mai thian padeng ruma chuan kan nula rimber chu khoimo atu ber hinge aron ti sa chuan kanui phu thot tlan zowate thian ho son anzubil anron hmang tangkai le ani ngat mai zurim nam le hak thin chu ka hrele zeu thin tlan zowa thian pa walse na churon hoi wangin ring leng long hian deng room I thim to sa nen enga tinge akil thim lai chu ve khang lana zan lama chuan hun eng lam chu ram thin ro nu nau ten an hlau palang che ti inaron fiama ka thina sajak mai thian padeng room a po chuan a hria ni ngei turani ka kutron hum watin a holu tuk thian pa min fiam ve mai ani kha a hanti a an la du tok lo cheu mai tlan zowa jok chuan chapo le musit ti hriat tak hian kan deng room ate zong tu pa tluk chi ni lo chuan kar masa a putlang minga te fu ama chin a han her mai chu pui takani a san pa abong tha chorangai lo hrim deng room han bu chin te ti pa chuan inaw po so pul fai ve de ula zan ni khat han kol zuai kan hre reng hleinem ti ro wal sen a han ti meu chuan ka in sum zo ta thlot lo tan zo du tok te in fiam na po hian a chin to ka om ngai e a hun le a mun milin an in fiam ngai e ka han ti deuh thora ka oki adik lo ti an hre thiam ni ngei turani nang kha I chungchang enge kan soi I porem ni ti le rondin chu chu rual ngalin kan buai chu ani ta der mai ka thian pa deng ruma ero alangoi kar ma se a thinarim hle ani ti amit menga chuan ka hailo ka thin rim to hi chuan are mai ngai lo bok nen tlan zo pon lama son soi fel te ang u ti pa chuan chua ka rual ngala thian pa deng ruma po in min ron zui ve ngal thian pa in sum ram te khai ke po ka thinarim lo ani big lo ma se kan chung ko din hun nen mi in min soi du lutu ka nge a hanti a thian pa I chung le kuate so ka dam ve trek chung hi chuan tu ma in an musit tur che oni lo hrim ke chau ka ni lo ka chung le khatte zong hi I chung le kuate kan ni ve boke ka hanti a tan zowate thian ho po an ron chuak ta tlangwal dang te chuan boruak khap dai tumin kan kara chuan an lo tla jep thuaya wal se na chuan deng ruma hne na chuan nang po kha I por ve deuem ni I thian pa po I khap du mi anange nanga kara I ngoi kar chule re thei bok chapo bok ti pa hian ron hnek atum tamai ka thian pa ma a chuan ding watin wal se na kut ron vai chu lo khak pialin ka bo zui ngala arem lai ya ka hnek zui ngal bok an ni thian hola portok chawa zu in ti taka kan buai nuai hi ani mai ka thian pa deng ruma po chu an lo bor ve lai ya ke chuan thian pa zam hlek suang che khoilet ve sia ro ka hanti pia pa min tam hne bok nen ka hnunga min bo tlat tua wang chuan ka tho chuak thei mai lo wal se na la in min kherbet tlat bok si min thel tum tela an che hlei thei big lo ka hnunga min pom bet tlat tu chu ka thei anga ngok chung le thin thak tuma ka be fan lai chuan athi sena chuak na salutuk atuam na tur lawat ro u ti thom chu ka hria a chuti lai vek chuan min pom bet tlat tu te pahni point min thla pa chuan an tlan chengal ka ha kher mai tholoi chung hian ka handing chuaka ka pia loka chuan mi thahnem takhi an lo bial khom laya an lam chu ka pan ve ngal chu ta ka thil mu chuan min wa han thong tak em ka thin rim dan khapui takani ka thian pa deng ruma chu thi sen hian alo bual khat vek hi ani ber alua chuan puanin an lo tuam luk boka han nai watin thian pa ana em ka hanti chuan thian pa ka hliam hi chu ana ka tilo ma se theilo hian a hanti trok a alu an tuam na chu ka han keu dewa ka reimo liam satli ani hau lo mai ka thian pa lu chu thuk tak le zau tak hian lo kakin ana thokhat le ani ti a hria thei ngal thian pa ana em tur ram ro ka hanti a tonga har sati hriat tak hian thian pa keima wang vekani a hanti le rama nangma wang ani lo kha keima wang zo kani kha ka hanti a ama vek chuan an mi fiam na kha dik vek ma se ngoi san mai kha a har ka ti velu tu ka sin a hanti le a khu bor le thok har sa ti tak chung hian thian pa
ka hliam hi chu na ka ti lo ka naw le ka nu tar chak to lo takten ka tel lo a hring nun an hmang tur hi na ka ti ber chu ani thian pa khongai takin ka nge na che I thian pa hian ka ngen ngoi a che ka nu le ka naw te kha khongai takin min lo en kol sak ro o an ma ni mai chuan rei an kho sa thei don mi lo wania ka tiri nial ngai lo khatiro ti in a han nui lui ram rama ti chuan ka thian pa nau pante ta tanga ka kom ve ber le khoi huna po ni se ka zui ber thin thil engkim a chia a tha ka hril ngamna ani po in a har satna a hlim le lomna min hril thin tu u naw ang maya a thluma al ei za le voi tam an in le kan in lamariak dun thin ka thian pa ka u naw pa deng ru ma chuan min kal san ta thian pa heti mai hian mo I thian pa hi min kal san don I tel lovin engtin nge hun le ni ka chiar ta kang ni tin zantin kabula om thin khoi hmuna po kan inzui thina ni lom ni I tel lo chuan kan wang khua le kan lo che to na hmun te hi ka fangam do nem ni thian pa thlamuang takin chol mo lang che inu le inaw po ron ngai tu lo la I thian pa hian mangai takin kalo en kol chun zo mange thian pa hemi zana deng ru ma chunga thil theng khomi puiten an han hriat meu kha chuan an line atin an thin po arim tlang hle tlan zowate thian ho zinga atu berin nge an puang zar du ta silova thingfakin alua an lo hlap ani ome tlan zowate thian ho po khan enge mo hremna tokin aizo le kan khuwa an karton ngun hle nge an ni thian ho po hian tun hnuwa an han soi chu chang te hian hreom an ti in an mitui hial po a ko chuak ve thin tlan zowa phei hi chuan hreom a ti in a in chhir thu ha hi pinala soi thin ani hun le ni ralin kumtam ve to ma se ka thian pa deng ru ma kha ngil ni kala nei ngai lova ani anga thian te ta na in pe zo le tlom ngai mi hmangai tu kha ka tong le don talovani hi kanupui fanau te bula po voin thleng hian ka thian pa deng ru ma kala ti ol lo ani hi mo